Vawiin hi ni 26 thla 12 sanghnih 25 Christmas ruai theh ni a ni a. Hei helai ka awmna hi Mamit High School veng BCM biakin kawt a ni a. Tukin zing hian Mamit khawpui chhunga kohhran hrang hrang ruai fatute han tlawh zawk kan tum dawn a. Min lo thlir sak vek dawn nia aw. Hei BCM biakin te hi a nalh khawp mai a, kan leng lut dawn a ni. He lamah hian ruai fatu te an lo awm nak nak mai a, eng nge a nih eng sa te nge an insiam dawn a ni. He a va lian dawn het het ve. Saw saw hmun sam kohhran biakin sak mek lai a ni a umm fatu lam pangte kan han tlawh ve dawn a ni an biakin hi an sak mek lai an la ni a a hnuai hall ah tunah chuan hmun sam kohhran hi an la inkhawm a ni. Mahmit hmun sam kohhran fatuna lam kan thleng chho leh a e ka pu kha in va ti nasa ve vawiin hian hmun sam kohhran hian eng sa te nge nih a nei dawn ni fatu lam hotute kan han kawm ve leh dawn a. E kha in in fatu dawn em mi? Fatu dawn ni ni. Aw. Tho lai deuh a. Um. E lam pang te hi an kohhran choka niin ka hria kan lut ve chin hrim hrim ange. Um. Hmun sam kohhran hi Mamit Khawpui chhunga kohhran lian ber te zing ami an ni a. Nasa tan hianin eng sa sa te nge hrilh thiam in tum deuh? Vawk sa leh bawng sa leh ar sa leh sangha hei hi counter puiah a bik bik awm lovin a nawt pui engtin thawmhnaw vek kan tum a ni. A deuh a panga lo chu tun tum chu tlem a hneh deuhin an tia kan kawngkhar lam pui vek a kha an rel dan chu a ni. Aw sa bakah eng emaw ni tih an cham te leh khatiang chu awm tur a ngai lo tawp. Kan sawi tel lo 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 a, a dal alu tih te alu fry tih te pawh a awm tel duh dawn a ni. A ni chak chu. Tichuan Kohhran member engzat vel enge ruai theih theih mai mai saih. Sang hi kan chuang thin a, tun tumah pawh hian sang chuang tur a pawh kan inngai a chiah ang hi chu kan sawi thei lo a, sang hi chu kan fel a ni. Hei fatu te hi in pu huai huai mai a, engzat vel nge fatu tan hian hei hmeichhe chauh a? Fatu ah hian fatu pangngai kan infiam hi sawmhma kan nia, chuan a ke pui lam hi sawmthum chuan ei dawnah hian India department hian min pe bawk ang a, chuan fatu pawh kan tam dawn a ni. Aw, hlim tak leh puar takin ruai lo khaih ruai duhsakna ka tan chu aw. chaw in rawn ei ang chu kual takin. Awle. Polythene an nei ni. Polythene nei lo. Kha fry tur em mi? Fry tur mi hi. Mipui zawng zawng ei turin. Aw, ale. He lamah sangha sin pawl te, Pu Biak Fela te. A lian tha hle mai a, heng te phei chu a kg khat zat tur a ni then chu. Aw a misa lampang a misa a misa rawh pawl eh puma ro pianga te aw san sak te ho te an ni eh pu buanga chu in lo te ten lo haw tawh em eh an tha maw a Aw he lampangah chawbel eh Pu Thangte kha nge fatu chu kan buai em? Eh buai a ni khawp mai a tan tirna te a nia maw? Aw kan kim awm em fatu te? A tir an nuam khawp mai tun tum chu tirhva pawh kan in ngai lo maw kan in sem sa a hna kan in sem a anmahni hna tam kual theuh a khanin Hian an phur ngar ngar mai ni. Eh, a lo awm hle mai. A nge, a rawn thawk chhuak tha awm em? Patua han ruat reuh te. Chhuak tha khawp mai hei. Le khaw danga hmang te kha piah kha chu an han dang dang a. Kan amarawh chu KTP leh Senior Department te hian an rawn cover thei dawn a ni. A lo awm hle mai. Awle. Enge ni kha Pu Hruai, i chawh vak vak? Chaw a nih hi. E, no eng zat nge kha? Hei hi, hei hi doza, doza ruk kan chhum dawn a ni mai. E, doza ruk kan chhum dawn a. Chhum a, aw, nikum khan zanga sawma kan chhum a. Aw. Kan chhum dawn. E, nikum aiin? Nikum aiin kan phum. Aw, no sawmli zen zawn in. Aw, awle. Chawbel pawh a lian tha khawp mai. Aw sangha ri lo la kawl te pawh an awm a ni he lamah an tlangval te e helai ah ktp pu rawngbawla ho in aw a chan pawl in ni maw nangni lam chu. Tlangval famkim te tha e. Choka lamah lut ang aw. E khai a vum hluk mai a. E an tram lampang KTP lampang a alu chan pawl te e a va sa awm ve kha in thingpui in chu sem daih te pawh ngai ni maw. Nula hruai te vawiin ah a hran in thla ka lak sak leh dawn a special in en a kum thar nia mi ang aw hei KTP in han fatu a in rawn thawk chhuak tho awm em nula nula duat hi kal tlai ber a khai aw ani maw. A nga rawh i khum nuam ti chin a ni tawh a nih chu maw hrethiam rawh u alu kang pawl umm hei alu leh ngei hei a inchian a khu e e aw hei alu fry hi umm ti khatin han tih khan a bet dawn lo tihna a mi aw a sawm dawn lo bawk maw helai alu kang lam an ni a ni hi umm hei thil bel chhungah hian aw thil hran chi hri deuh reuh an lo dah a umm. A tui hmel khawp mai. Umm Mamit Salvation Corp ania helai hi sangha zakua 73 a din a ni a hei kan han tlawh ve zawk dawn a ni khu lamah khuan fatu te an awm niin ka hria a an chhuk thla thin ang e aw. A te kan han kal leh a ni a aw khawi kum Christmas chibai te pawh in buk a la aw ih helaiah hei in lo fatu vel a enge vawiin hian in ruai in dawn em ni hei Christmas aw ṭheh dawn nimin pawh kan ṭheh tawh e nimin pawh kan ṭheh tawh a e nawn leh dawn ni hi ani chu in kohhran te enge i inkhawm te nuam em nuam ang reng khawp mai ni zan pawh an zai tui khawp mai an zai rei lutuk lem lo nain zai chhunah chuan nuam thei khawp mai Tichuan, hei in han fatu lui lui a ni, min lam te pawn ruai an lo theh tawh niin ka hria. Engzat vel nge in kohhran hian ruai theh thei chu? Umm member hi zathum leh tlem kan ni mai, zathum vel bawr in kan theh in kan hria. E zathum bawr vel in maw? E chu a nuam tawk vel a ni maw? Engzat te nge ruai atan chuan in han hman deuh a? Bawngsa, vawksa, ar a ni mai. Aw chuan eng eng mawni i a chani vel chu a tel ang a tiraw? A tel a aw. Menu ah khan chuan thil dang dang an paih i lo vel te pawh a tel a an tak tih te maw? Aw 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 a ni chu. Chu pawisa in van nei awm bik ve hei kohhran thenkhat chuan in siam nual mai. Vawi khat theh bak hi kan tlin meuh lo a nia chu nangni chuan in vawi in hei a nawnna te in han theh a ni a. Engtin nge kohhran thawhlawm te hi i chhungkua in tluk nge entir nge in tih ve aw kan in tluk a maw a lut thang reng a chuan bakah kohhran te hi kan liam maw number kan tam ruai thei a awlsam ang reng a keini chu aw a ni number tam loh nak nak hian chuan aw a ni tak chu aw hlim taka a ruai theh leh turin aw duhsakna ka hlan chu a helai inkumna hun tha tak min an pe a hei mah mit khawpui chhung Kohhran hrang hrang tlawh ka tum sia ka hmanhmawh deuh sia inkawmna hun kan nei rei thei lo a. Aw, hlim takin ruai lo ṭhen ru aw. Kal hlauh a kan lawm e. Awle, awle. Venghlun ka thleng phei a, hei hi Mamitin kan biakin pui kan tih ve Presbyterian Kohhran biakin a ni a, hei a mawi ve vaw khawp mai. Fatu lam te kan han tlawh ve leh dawn a, aw he lamah te hian Fatu nilum ai an lo la thu a ni. Umm aw fatuna lam te kan han tlawh a nge aw khawiah nge fatu an awm ang aw nio an ri nuk nuk an mahni lah chu ka hmu mang si lo a e he lamah hian an lo awm a nih hi. Umm he lamah hian eh lo fatu lui lui a nih hi. Eh bawk te an lo ruah a thenin. Kai fatu ve mi Ni an fatu vel ami Aw Eh a lian hlawm hle mai Aw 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 inhnuai lamah kan chhuk nge aw Inhnuai lamah kan chhuk thla ang Mamit khawpui chhunga kohhran lian ber Patuna lam kan han kal a ni a, e kha a ngei lo tih vel a. E chaw chhum aw awle awle umm aw he lampangah hian aw. A la hma deuh hlek a. He maipawl te pawh tlak tur nge ni aw. Umm. He lamah hi kal zel ang aw. Maipawl an lo thel nasa mai hei. Aw e room hrang hrang pawh tam a ni a kohhran pui tih takah. Thalai fatu pawh ka hnem khawp mai. A sawhthing chan pawl te, a pu room theh pawl te. Aw he lamah aw a lo nuai dik pawl te pawh an awm a ni. An indaih khawp mai. Aw he lamah purun var theh pawl aw aw he lamah kan lut zel ang e bawihte kha engtin nge siam dawn maw. Aw aw pu para te section lampang kha eng nge ni e ava aw ava tui dawn ve kha chan dan te kha aw chi hrang hrang ih lo phel a phel tui ni maw aw i phel sa kha an nin an lo slide leh a e. A va tha em ve aw. Hei he lam he lampang hi kheh a kheh fai pawl an ni maw? He kohhran pui tih takah in indaih mur mur hle mai. E kan hotute pawh lo hre thap mai. E artui chhung pawl in ni maw? Kha kha artui kha engtin nge in tih dawn? Hei hi Chawchani lampang side tur la ni hei chu maw? E in chan chum anga. Aw kan pawt dawn. E mipui sem tur pawh ni lo in a puma sem lo in maw? A puma sem tur chu nakin ah. Aw ale. Aw helai ah charkawn aw mabit kohhran kan han thleng phei a hei kan fatu aw hei kan Leader maw? Aw Pu Roma hi Secretary. Aw Secretary. Pu Mafela hi Treasurer. Aw sum enkawl tu te nen kan han ding tar thap mai a hei. Pawi hian hei in lo fatu luih luih mai a, Mamit khawpui kohhran ah hian in kohhran hi a lian ber niin kan hria a, Hmunsam lam te pawh kan rawn tlawh phei a, e keini ai chuanin ih Mamit kohhran saw an lian zawk e an lo ti a. Hei vawiinah hianin Christmas ruaiin han buatsaih a ni a, engzat vel nge sa hi an siam ang? Bawngsa hi kg 180 vel kan siam ang a, ke a pumin kan talh a, a vai khuan kan siam ka ring a kg 2 a tling deuh thaw mai thei zawk a, kan bawng khu a lian ang reng a, khu khu a thin tih ba a thin hi kan han ti ral veng a, a bak hi chu kan a vaiin kan siam ang, kg 2 bawr vel nia ang a, vawksa hi. Kg 180 kan siam ang a, kg 100 hi kan chhum ang a, kg 80 hi a chiarin kan siam thung dawn a ni. Chuan arsa hi ah kg 33 vel a ni dawn nih chu. Chuan sangha te a tel dawn em? Aw, sangha hi a tel dawn a. Sangha hi chu ah sangha chauh ei hin tam lo vangin sangha erawh hi chu kg li, kg nga bak a ni lo vang. Aw, a nih tak chu. Aw, kan secretary kha eh kan zawt ve cheng a, quintal engzat vel nge ni ta ang chu han belh khawm khan bawng quintal hnih bawr vel lo nia. Bawng quintal hnih vel a ning a vawk hi pum thum a ni dawn bawk a. Aw, chuan quintal hnih a lo ngai ta ila. Chu ni dawn hrim hrim a. Quintal li chuang chu in ei dawn tihna a mi ang chu. Quintal li bawr vel chu kan ei zo dawn a ni Christmas lawm nan hian. E a ropui hle mai. Chuan vawi khat cheh a min tum ang. Vawi khat cheh aw. Vawi khat kan tiang a. A ni tak chu. Chuan a chawlhi vel chu kha kan zul a a insiam pui dawn hle in ka hria. Nia a misa hi kan bawl ang a. Chuan bai te leh tauh te leh chi hrang hrang kha eng eng awm a ni. Aw. French fries kan tih ang chi te maw artui tih te khatiang kha a menu kha chu awm ve deuh nual dawn a ni. Sawm chuang a awm chho dawn a ni. A ni chu. Aw Mamit khawpui chhunga kohhran lian ber ih a chhal deuh in ni a mi han sawi danah pawh hian chuanin Christmas ruai chu member sangzar vel nge han hreh theih awm chu a inhlan beisei. Hello, dan zawk emi tunah hian zakua 12 vel kan awm an tia. Lo haw neuh neuh leh chhungte hmun dang atanga lo kal lo haw nen hian sang hi chu kan chuang ve leh thei mai ang em le? Zakhat zahnih bawr vel in kan hreh thei turah kan ngai Christmas ah hi chuan. A ni tak chu. Aw, hei fatu hi in tam, in thahnem khawp mai a, engzat vel nge fatu hi in han inruahman? Keimah kan chhang ang e aw, fatu hi. Hemi ruai committee te nen hian kan vaiin za kan nia chuan thalai duty hi sawmnga an ni bawk a vawiin ah hian mi za sawmnga vel kan thawk chhuak. A nih tak chu a ropui hle mai aw puar leh hlim takin Christmas ruai that turin duhsakna ka hlan chu aw. Ale kan lo mai. Ale. Aw helaiah upa hruai nen ih Mami Kohhran upa hruai nen kan han ding dun lawk khawp a Christmas chi vei te pawhin buk ila chu aw inchhung ka indam maw Aw kan dam tha e. Enge Kohhran inkhawm te tum Christmas boruak ah enge an a nuam em? Ah ruahman angin kan hmang thei meuh lo a keini kan Kohhran chuanin kha kan hriat angin ni 23 ah Ih kan kohhran member Pi Remlianin min boral san a ni 23 zan Christmas program kan hman zan takin tichuan a tuk hnih li ah amah thlahna vuina hun kan nei a vuina program kan hman lai mekin kan member tho pi chhawn tangin min boral san leh a tichuan zan hnih kan tha lai te an tlai var a tichuan kan program ruahman ang chuanin kan hmang thei meuh lo a ni ni 24 zanah Christmas lenkhawm te zaikhawm te kan han cancel a ruang lumen ngai kan nei vangin tichuan hnih nga Christmas ni nimin chawhma inkhawm kan nei hram a chawhnu inkhawm kan nei leh lo a mithi vui a ngaih vangin tichuan zaikhawm te tin Ni 25 zan inkhawm chu kan nei leh a, chaw inkhawm ban Pathian faka zaikhawmna kan nei lo leh a, chutiang vel chu kan Krismas hman dan chu a ni e. A ni tak chu thiat in lo tawk nasa em a ni chu Kohhran chhungah te rawh. Aw a ni e, kan beisei lo deuhin Pathian rorelna kan chungah lo thleng a, vui thei, sawi buai thei kan ni lo a, amaherawh chu kan hman chhun chhunah chuan kan Kohhran chu kan hmang tha khawp mai, a nuam pawh kan ti, kan hlim khawp mai. Tichuan hei fatu te in han pu suau suau mai nia helai ih kan fatu leader te khan in sangkhat zahnih bawr vel in ruai kan hreh thei ngem aw sangkhat zahnih zathum bawr vel te chu chu kohhran member zat deuh a ni em? A kohhran member zat tak hi aw sangkhat leh za zahnih vel kan nia amaherawh chu aw mikhual rawn belh tu te a leh eng emaw hei chhiat tawh avanga helai rawn kal han cham vang ta te an awm nual a chuvang chuanin Changkhat zahnih chu kan chuan deuh chu ka ring. A ni tak chu. Aw, khual leh hlim takin Kohhran ho ten hun lo hmang ula engtin nge kum thar i program te inbuatsaih vek tawng chu rawh. Aw, kum thar hi kum thar hi hei kan tih dan kan dang deuh a keini. Aw, han sawi teh. Ni khatah hianin kum thar te hian ruai kan hreh dawn lo a. Aw. A chhan chu ni 31 ah zanlai inkhawm kan nei dawn a tichuanin thum khat ni khat a lo ni ang a kan fatu leh thalai duty thin ten kum thar nia inkhawm ve kan duh tawh tih rawtna kha lian deuh si a chuvang chuanin kohhran nawlpui chu ni khat nia ruai ṭheh lovin ni hnih nia ruai kan ṭheh dawn a tichuan ni khat chu ah chhungkaw kimin Chhungkaw in kan za vai inkhawm turin ruahmanna kan siam a ni. A tha hle mai. Khami Chris i kumthar program kha Kohhran Pumpuiin zalen deuhin biakin lamah hman a, a tuk a ruai then tum tihna a ni maw? Aw, chu chu kan tum dan a ni a. Tin hei kan fatu ho te, kan thalai ho te pawhin i ni khat nia inkhawm hun hmasa berah chhungkua kim taka inkhawm kha tha kan ti a, tichuanin ruahmanna kan siam a ni. E, ruahmanna tha tak a ni. Aw helai hmunah inkawmna hun tha tak min pe a, aw ka lawm e aw. Aw keini pawh kan lawm e, chibai lem e aw awle kan lawm e. Bawng an lo sa dup dup mai a, bawng lam fatu te an ni helam hi umm Mamit Presbyterian Kohhran hi member sponsor hlep a. Nangmah maw aw pu chuau a aw hei bawng chu an lo sa dup dup mai a bawng hi engzat nge hei in han tak aw eng bawng e kawl bawng em mi a nih tak chu a lian awm hle mai a quintal hnih bawr vel chu a. Aw, tichuan engtin nge han siam dawn? E, hei kan alu te reng an kang luah dawn ni, vai hian. A nih tak chu a tui khawp ang. Aw, tui deuhin lo siam rawh aw. I rei ve dawn e aw. E, ei ve ang. Kan siam tui thei teh mai a helai hian. E, a sah tu pawn a hneh hle mai. Bawng ruhkawl lian. Le. Mamit Notice UPC biakin a ni a hei mawi ve vawh khawp mai a United Pentecostal Church. a ni a an lut phei ve ang aw fatu te hi an awm ang em aw an reh reh mai a helam hi. Fatu te in la chhuak lo nge a ni amah te ruai an lo chheh tawh a nih hmel khawp mai hei fatu te hmel ka hmu lo tlat an ni hi. Fatu bur pawh an nei mawi khawp mai. Nimin an ruin ṭheh tawh mi a ka pu. Vawiin an ti leh dawn em? Aw. Hei ka rawn tlawh chu a in lo awm si lo va. Aw. E fatu maw? A nih tak chu. A nih chu. Aw hlim takin ruai lo ṭheh ru a. Le. En lut phei ve ang aw. Helai biakin hi Isua Krista kohhran a sen an ni a. Kan hriat theih dan tur chuan aw Mizo Idol Top 5 Lalthakima te biakin kha a ni hei hi aw. Biakin pawl lo nei maw khawp mai. Mami fatu mi midang an awm em? Aw an awm thup mai. E he lam fatu awmna lamah hian kan kal ang. Fatu awmna lamah kan kal ang a. Nimin lam te pawh hian ruai an lo hreh tawh a nih hmel khawp mai a an hnu hma atang hian a e a va tui dawn ve umm hei san lo chan vawk san lo chan nasa mai. He lamah te nula fatu lampang te a eng tur ngei va chan dip ve e thi thun mi tur a a tui dawn hle mai a. He lampang a kawchhung a kawchhung te pawh hei an lo sam nasa a ni e a va tui dawn ve kha aw. Christmas i fatu leader aw kan chairman chairman angin nge kan leader angin leader angin eh leader angin maw hei fatu na te kan rawn kal ania lo fatu lui lui mai a nimin lam te in ruin lo hreh tawn lo maw i hnu hma kan ni hian nia nimin khan kan hreh tawh vawiin hi kan nawn na eh in ti ropui hle mai a tichuan kohhran member engzat vel in nge ruai han hreh chu nimin khan kan hriat theih chinah chuan zahnih sawmruk bawr vel kan nia Zathum chuang hi chu kan inti thin a member ah hian mahse a theh kim vek leh theih bik chiah lo a damlo te an awm thin a zahnih sawmruk angin kan chhinchhiah a ni chu nimin a ruai theh hrim hrim eh a ni chu a nuam tawk dawn hle mai chu a ni leh sa te hi eng ang te nge in han siam ve thin. Nimin khanin kum dangah hian kg sawmriat hi kan siam dan tlangpui nia vawksa ah hian marawh chu kumin hi chuanin kg sawmsarih kan siam thin a kan kham tawk viau tho mai. Eh, chuan sa dang eng nge? Arsa. Aw. A vawk sa ei lo tanah hian arsa hi kan siam a. Chuan sa ei lo tanah dal leh artui te kan inchhum sak leh bawk. Eh, a ni chu. A nge kohhran inkhawm te a nuam em? Inhlim em? Aw, a nuam khawp mai a. Hei camping te kan han nei zo chiah bawk a. Boruak pawh a nuam khawp mai a. Campers te lah an fak awm a. Tin kohhran pawhin a tum bawk a. Boruak pawh a nuam viau zel e. Eh, a ropui hle mai. Tichuan. Kohhran member i a tlangpui a sawi thei em i hriat eng ang nge in nih Kohhran member hi? Zathum leh sawmhnih sawmthum tih chho bawr vel chu kan niin ka hria ka hriat sual loh chuan. A nih tak chu. Aw hei Christmas ruai te an lo nawn a ni a, vawiin pawh hlim leh a puar takin ruai te lo hreh turin duhsakna ka hlan chu aw. Ale kan lawm lutuk e. Ale. Mizoram UPC biakin Mamit ka thleng thla a, awm an awm em aw kan lut ve teh ang. An ni hi nimin lam ten ruai in lo theh tawh nge ni e khain awm maw aw aw he lamah upa muan kima te ho te an lo awm a hei nimin lam ten ruai in lo theh tawh mi nimin ah han theh tawh a aw vawiin ah an theh ve leng a naktuk lamah hian bialtu pastor pastor Lalhmachhuana te hian. Pathian hnena lawmthu sawi nan nei dawn a. E, chu in vawi thum dawn. Aw, naktu hian an chhun zawm leh dawn a ni. A nih chu. Aw, tikhan han inzawt mai mai nghal a, hei fatu te in la thleng chiah lo a, chawikham lamah te in fatu tan dawn a nih hmel a. Min lama talh tawh sa nia, chumi chuan hmanhmawh lo a nih hi. Aw, a nih chu. Engzat velin nge ruai han ṭheh chu ni min lam te chuan? Keini chu kan tam lo e, 70 vel bawr kan ni mai. Aw, vawksa te leh engsa te nge in han siam? Vawksa leh arsa ni teuh mai. Aw, a nih chu. Chu Pathian chawimawina nen chuan in vawi thum dawn ni maw tum Christmas chu? Nia, in vawi thum dawn ni mai hi. Aw, enge Christmas boruak, inkhawm boruak te han lenkhawm zai te nuam em? E, nuam ve khawp e hei. Aw. Zan hi kan zai khawm tawh a. Pathian thlarau malsawmna te kan chang a, an hlim ve laih laih khawp e. Awle, a lawmawm lutuk e. Aw, hlim leh nuam takin, puar takin ruai te pawh in lo hreh dawn nia aw. Awle, awle, kan lawm e. Hei biakin te pawh hi an nei tha khawp mai a, ani hi. Dinthar. Presbyterian Kohhran Dinthar biakin ka thleng thla a. Kan lut ve chin ange. Vawk ten lo rawh vawk rawh rim te pawh a nam rum rum mai a. Hei Dinthar Presbyterian Kohhran biakin a ni a. E vawk an lo rawh nasa mai hei. E hei a khaw chhungkua lam an nih hmel khawp mai hei. A lian tha hle mai. Aw. He lamah te pawh kan VCP te pawh hei an lo thu lawm. Umm. Aw he lamah hi kan phei ang. An choka lam te hi kan fawng phei ang a. Umm helaiah hian bawngsa bawngsa lampang an nih hmel khawp mai a. Bawngsa ni e bawngsa. Bawngsa bawngsa. Bawngsa bawngsa. Aw phei zel ang aw. E kha hei a kaw chhung te pawn lo chhum huah tawh a nih hi. Umm helai a kaw chhung vawk vawk kaw chhung a ni maw kha? Helaiah a thleng sil pawl te pawn lo awm a ni. He lampang hi engti pawl nge ni ve kha thingpui lampang buaipui mi? Lampang. Chaw lampang a. Lampang buaipui duh an nia aw. Eh ani maw? Chaw kan chhum hmin a. Chuan chhum hmin tan tawh maw? Kawi chaw hi hei veng hnih a kan veng hnih hi kan chhuang a, kan han chhuang tan chiah a, a tui hi ka so lo deuh hlek a. Awle. Hei thingpui sen hang te kha inven phal ang chu maw? Thingpui sen hang te chhum te kha a inven. E hei kan pu te in tha maw? Aw tha e. Aw he lampang choka umm. Nangni kha eng ti pawl nge nih kha chan pawl a min nih. Chan pawl aw kan nih hi. Sawhthing an lo chan mawlh mawlh mai. Aw kan han fang thuak thuak zel ange aw. Ngawrh aw. E kha i patu mi. Aw patu e. Aw leader chu ni lo ang tiraw. Um he lamah in kan lut ang. E um ha a va thak dawn ve. Dinchar kohhran lampang an nula thalai lampang fatu te an tam buaipui pawl te pawh an lo awm a ni. Helai ah mah mipui Presbyterian Kohhran aw choka lam te kan thleng phei a, khawi pu chak te ah leh hei kan engput awm mai a, hei hi aw an fatu leader a ni, Christmas te an hmang nuam maw? Hei hi lo fatu luih luih mai a, chuan Christmas vawi hi vawi khat nge thei dawn vawi? Aw vawi khat kan thiam. Vawi khat maw? Tichuanin. Kohhran member inzat a ni nge maw sia? Kan vai hi chuan zariat kan ni zasarih leh tlem vel chuan kan thian kan ding deuh. In in hret in in cho maw? A ni leh hei buai sa hi lo chan nasa mai a, buai sa hian eng sa sa nge in han hman thin le? Vawksa a nia nga, bawngsa a nia, ar, sangha a tia ho kha a ni deuh mai a sa hrim hrim ah chuan artui vel te pawh a hei lam lam te alu te pawh hi lo tam nasa mai hei te pawh hi eng nge i siam tur tih te zing ami ni la. Tichuan, a nge kum thar lam pang te pawhin i buatsaih chho ka khat. Aw, buatsaih chho zel hian sa bawk te pawh kan rawn hmang lawk vek tawh maw? I kohhran member hi a pumpui zat hi a tlangpui fel thei em? Kan fah hian zariat leh sawmna bawr vel chiah chu ka hre thei lo a, chutiang bawr vel chu kan Chuan, hei patu te pawh i han heng tak hi a bawng lam te, a bawk cha te. Hei a tlai lam hun buaipui pawl te pawhin an awm a ni a, i zat vel nge Patu hi? Patu hi kan vai hianin hei a organize ho te nen hianin 23 kan ni. Tichuan enge Kohhran boruak hi lenkhawm lam te biakin inkhawm te an hlim em? Hlim e, nizan pawh chu ar sawm tur tur te an rawn thawm aw. Kan la nasa mai mawle. Lenkhawm na maw? Aw, an boruak a nuam khawp mai. A ni tak chu. Christmas buai te, kum thar buai te hi leh lawm tak leh puar taka hriat turin duhsakna ka dan chu aw. He lai nula thleng sil te pawh hi khawi maw? Kha nimin a ei tawh nasa nge in chuan sil pai tum chin? E hman chuan loh dah rei tawh in lo sil pai a ni maw? A ni maw? Kha lam te kha umm le aw Masi Sangati Dinthar Mami thei khan an thleng thla a hei hi ka la hmu ngai reng reng lo a ka vawi khat kalna a nia umm he lamah te nula ho ten aw Christmas Hmarcha tur hmarcha rawt thak tur an lo buaipui mek a nih hi hei. In dam tlang em? Aw. Fatu awmna lam te kan phei nge aw. Hei hi in biakin em mi? Umm. Umm. He lam te hi thawktu te quarter te nge aw. Umm aw he lam an lo fatu nasa khawp mai a umm sangati lampang e kha in lo dam em aw umm kha vawk in han talh a aw aw he lamah te pawh tual mai an lo khuk muai muai a. Chuan pastor ih sangati pastor in a awp chu tiraw aw a nih tak chu tichuan ih khawi chin nge inkhawm in inzau awm hle mai a member sawmruk chu helai din thar mi chauh ni lovin ih ama mit bial hemi mit khawpui chhung ih hemi mamit ih pastor bial hnuai mi heta in inkhawm mai nge. I he helai Dinthar Bethel veng atangin kan inkhawm a maw? Aw aw aw. A then hetah i Charkawn atang pawh rawn inkhawm tum te awm a. Aw aw aw. I Hmunsam atang pawh rawn inkhawm chang awm a. Um um um. Hei Thingzai ho. Aw aw aw. Lung la ho. Aw aw aw. I hrethiam mai ang a hang ho kha. Enge tun Christmas boruak te inkhawm te lenkhawm te boruak te nuam em? A nuam khawp mai. Um. Kumin chu. Um. Tichuan kum thar te pawh inhmang chho zel tur a ka ngai a. Kum thar te pawh hman chho kan tum. Aw, in inruahman deuh vek tawh ang tiraw? Aw, kan inruahman vek tawh. Aw, a nih tak chu. Aw, kum thar ruai te, aw Christmas ruai te, kum thar ruai te hlim leh lawm tak leh puar taka ṭheh turin duhsakna ka hlan chu aw. Lawmawm e. Awle. Aw hi. Bazar vengah hei ka thleng phei leh tawh a San Francis of Assisi hei biakin a lo ding luah mai a ruai te an ṭheh dawn em vawiin hian e helai hian kan upa ka hmu a i dam em hei ruai te an ṭheh dawn em vawiin hian fatu an awm maw e fatu te ka zut lo ange ka tia aw a le. Pho chhuak thin a. Umm. Ale ka zut loh ve nge aw. Ale. He lam te hi an hall a ni a, Paris hall mah mit tih te lo ni. Fatumna lam te ka thleng thla a, khain lo fatu em mi? Ia, a ti ve hram a ni hi. Aw. E kut silna tur te pawh hei in ruahman fel thlar thlar khawp mai. Umm saw lah sawn lo ti khu mup mup mai a. Hei ruai theihna tur te pawh nei nuam e. Umm. Catholic lampang. Umm awm mai in khuk mup mup mai hei a tui ang a tui hmel khawp mai thil chhum hi. I kha inhnah nge va mak ve pui hnam a. E in bei tlak tur em mi? Tlak tur te. An bawr ami tur. He lamah puma vula te ho te an lo awm a hei. U Jai Lal Nunkima. Aw Zo Nunkim maw? Helai fatu ah hian leader in ngei awm eng Aw leader in. E leader in maw? In lo fatu mup mup mai a. Vawiin hian eng sa te nge maw an siam dawn le hei le? Vawiin hianin bawng bawng sa hi ke ke 30 kan lei a chuan vawk sa hi ke 45 chuan arsa hi ke zili vel kan siam bawk anga vawk mi sa hi phui hnam kumin chu a tih dan kan thlak a eh phui hnam nen kan bei ve thung dawn a ni a ni maw chuanin naupang tan hian artui kan chhum tel bawk anga chuan eh ram pump an bawl sak bawk dawn a ni. Eh va tui dawn ve naupang tan chuan eh tui dawn hle mai. Aw hei in han fatu te vel pawh hei in bel te pawh lian tham khawp mai a sa te hi ih enge ruai te nawn in tum dawn em tum Christmas hi? Nawn nawn lovang vawi khat chauh kan em. Aw a ni tak chu hei kohhran hrang hrang te kan tlawh kual a a then chuan nimin lam te pawh khan an lo theh tawh a chuan i kum thar ruai te pawh theh chho zel in tum anga tiraw? Aw aw tum e. Aw a nih leh in kohhran hi hei biakin te in nei ropui hle mai hmun hma te pawh hei in nei nuam a members hi engzat vel nge maw in nih le? Tunah tak hi chuan kan thahnem vak tawh lo a Dinthar an indan atanga hianin member 200 vel awr kan ni. Ngawte Dinthar in sawi chuan Dinthar kohhran kha i tlawh ve ka tum a tumah an lo awm lo tlat mai a biakin te kha ka zu hawi thla a vawiin hian ruai then tum lo nge mawn le aw? Tum e. E an hmanhmawh lo deuh nge mawn dawn le? Chawi kha man tum ang. A ni tak chu biakin kha ka zu bih dak dak a i a nge kha an kohhran hming kha. Saint Magdalene Mary Magdalene Church. E aw a ni tak chu chu i tlawh kan tum kha an lo awm lo a chu chu an lo hria a nih pawn ka te min tlawh ve lo an tih pawn tlawh tumin ka kal a hmuh tur an awm lo vang a i enge rawn ti lang lo mai ka ni a tichuanin enge hei Christmas boruak te kohhran lam te zai te han len khawm te boruak a nuam em? A a tha thawkhat e keini kohhran angah chuanin kan hman dan tlangpui chu a ni. Kan leng aw kan inkhawm a inkhawm bakah len khawm a ni leh deuh mai a bak hi chu han lam bung bung hi kan ti lem lo va. Hman kum ka rawn tlawh chu khanin Nu ho kha an che nasa khawp mai an hall ah khian kumin te hi khatiang program te khan siam leh dawn em? Dawn e vawiinah vawiin chhun an siam ang. E vawiin chhun an siam ang a a ni tak chu nu ho kha an hot khaw sister ho ho khan an lam hot thiam ang reng khawp mai a hman kum ka rawn tlawh thu khan aw chuan fatu te hi engzat veng nge nih hei? 30 vel kan ruat a hei kan kal kim chiah thei lova. Umm. A tlangpui 25 vel bawr chu kan kal ka ring. A ni tak chu. Awle, Christmas ruai te, kum thar ruai te hlim leh puar taka theh turin duhsakna ka hlan chu a, in kohhran te in kal zel turah duhsakna ka hlan bawk chu aw. An lo lutuk e. Awle. Presbyterian Kohhran Bazar veng Mamit ka thleng leh ta a, hei hi an biakin a ni a, inhnuai lam khu fatu ho chetna niin ka hria a, umm an chhuk dawn ang e aw. E eng eng emaw rim te pawh an am rum rum mai a bazar veng Presbyterian kohhran an tlawh dawn a ni a he lampang tang hian hrut phei teh ang umm he lampang tang hian hei papawr an lo pho nasa khawp mai ni kum pawh khan. Papawr khan kang hluah mai a. Umm he he lamah hei kan hotute pawh an lo thu thap alawm a pu run kheh pawh a ni maw in mittui tla lem lo mi kha a tla mial mual a a tla hei dawn a a thaw tawh a ni aw kan fang kual zel mai aw He lamah umm kha nula nula ti awm tak hi helai bazar vengah chuan in ti tlat mai a pa ho in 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 e chawikham lamah a rawn thaw chhuak ang maw aw a nih chu aw. He lamah te kan phei zel ang aw sachanna sachanna lamah hian phei ila umm a belpui awmna lam a ni hlawm chu aw lo chawk nasa mai hei a belpui. He lamah hian a ziak tu lian lampang an nih hmel e umm. Sabel an lo chhuang tan tawh a a then chu aw bawk sabel aw rawh he tami te pahnih hi aw e meipui pawh a turu khawp mai umm hei kha hian hai fai vel mi aw ale hei maw bawksa bel aw e a chek bel te a bawksa bel te hei hi kawchhung em mi ange ekhai e va tui dawn ve Bawngsa. Aw bawngsa maw a tui dawn mi a mi e a chawk tu ten an hneh bawk a. Pupuia aw bazar veng fatu secretary kan hmu hlauh mai a hei vawiin hian sa hi engzat veng in siam ang Christmas hnuai tan hian. Vawksa hi 140 bawr vel chu a ni kan hria kan la buk zo chiah lo deuh a a kaw chhung vel chu an buk mek a 140 vel chu ni tura kan ngai a bawngsa hi quintal khat chiah chiah a ni chu a kaw chhung te nen chuan sadang eng ang nge sadang hi arsa leh sangha kan siam ang a chu ni mai ang. Aw tichuan eng emawni thlai vel te chu a awm ang a tiraw? Aw an ṭam te hi kan tlak ang a bawksa tuiah te hian sawhchiar te kan siam ang a naupang hian an duh riau mai a chuanin dal te pawh kan kang bawk ang chu. Aw a ni leh ruai theh tur hi kohhran member ang zat ve nge in ni ang? A member hrim hrim hi chu zasarih chuang hi kan ni ve a. Amaherawhchu hmun hrana hmang hi kan awm nual a, Kohhran chhungkaw nghet pangngai a hi. Chuvang chuanin ruai ṭha hi mi zaruk hi kan tling thei eng emaw a chiang chiah bik lo le. Tichuan ruai eng nge Christmas ruai nawn te in tum em? Ai tum lem lo ve, keini chu kan nawn vak ngai lo. Tum khat tum khat hi Christmas leh kum thar ah hianin kan tih deuh dan tlangpui a ni. A leh tak chu. Aw. Chuan vawiin chuan hei ruai an han hreh dawn a, fatu pawh awm che vel in tam hle mai a. Fatu hi eng zat veng nge han thawk chhuak ang chu hei? Aaa fatu hi member ruat taka chu mi 35 kan nia. Committee hi mi paruk nen mi 45 vel kan ni ta. Chuan chawhma inkhawm banah hianin senior naupang mi 30 velin an zirtirtute nen min rawn bel ang a. Tichuan ruai sem hunah hian KTP committee ho in mi 20 velin min rawn bel bawk ang a. Tichuanin kan in daih ve thei mai turah chuan kan han ngai deuh a. A ni tak chu a lawmawm hle mai. Aw puar leh hlim takin Christmas ruai te in lo hre dawn nia aw. Awle awle. Awle. Nangni pawh le.